Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te a hmasain in zavaiin chibai vek ule. Hei, Kolasib District North Chaltlang mibo Khuangliansanga chu vawiin ni 24 inrinni hianin hmuh a ni a, a lawmawm khawp mai a. Khuangliansanga bo dan hi a mak ang reng khawp mai a, an thian thum a, an chiri zawnga ramhnuaia an riak an buk atanga inthiar tura a kal kha a rawn haw ta lo va, a thianten an va zawnga an hmuh tak mai si lo avangin khawtlang mipuite an pun a, chuvang chuanin nili chhung ngawt mai an zawng a, amaherawh chu nili chhung ngawt mai an zawn hnuah khawtlang mipui leh thenawm khawvengte tlawmngaihna zarah nungdam him dam takin hmuh a ni a, a lawmawm tak zet zet a. Tichuanin tun tumah hianin North Chaltlang yma Vice President Pu Zawna kan biakna call record kan rawn dah chhuak dawn a, a bo dan chungchang te leh an hmuh dan te engkim mai chiang tak leh chip chiar takin min hrilh a, a ngaihnawm khawp mai a. A inthiar tura a va kal kha engtiangin nge a bo tih te, an hmuh lai khan engtin nge a lo awm, a lo chau viau em tih te, nil chhung zet mai han bo ta chu ei leh in engmah ei si lo khan nungdamin an va hmu leh si, khalai chho bawr vel te, engtiang chiahin nge a lo chau viau tawh em tih te, engkim mai Pu Zawna hianin min hrilh vek a, chumi kan inbiakna call record chu kan rawn tah chhuak dawn a, video te a tawp thlengin in lo thlirin in lo ngaithla theuh dawn nia. Awle, tunah Pu Zawna North Chaltlang yma Vice President kan biakna call record chu i lo ngaithla ang u. Aw, hello. Pu Zawna a ni em? Aw. Aw, i buai em le aw? Buai lo ve. E, i buai loh chuan maw? A hetah Kolasib atangin nia YouTuber ka ni Sawmte Khawlhring YouTube channel neitu kha ka ni maw? Chu chu North Chaltlang vela Khuangliansanga mi kha i mibo in zawn in hmuh tak kha. Aw, khami chungchang vel kha ka rawn zawt chiang deuh ang che ka tia in hmuh dan vel chungchang vel te maw? A bo dan hmel te khang kha a chinchang i hriat ang ang kha min hrilh thei ngam le ka ti a. A chinchang. A chinchang i maw a bo dan vel a bo tan dan vel te kha engtin nge a then chuanin a inthiar tur a kal kha lui ral leh lama kal kha a rawn haw tawh lo a bo zui tih ang zawng te khanin an sawi a kha kha engtin nge a dik reng em tih vel te maw? Aw. Sawi thiam ka sawi thiam lo ang reng khawp mai a han sawi dan tan dan tur pawh ka bang bo khawp mai. Aw i a chutia sawi vang alo engtin nge tikhanin i an ram ram riak khan an riak ta a enge engtiin nge an riah reng reng? An an chirin zawng. E an chirian zawnga chuan luiah khanin I buk buk an riak ta a kha kha i inthiar tur khanin a va kal nge a bo dan tan tir a kha? Aw, pathum an ni ta maw? Aw. Chuan an chirin zawng thlai lama an haw hnu khan eirawngbawl an la bawl hma Dar ram dar ruk inkar bawr bawr vel ni awm tak a ni an a thiante an sawi dan chuan maw? Aw. Chuan a thiante khan eirawng bawl an tum a, an eirawng bawlna tur mau ro vel an lak chhung khan ka va inthiar lawk ang a ti kha. Aw. Khami a inthiarna pawh buk an buk atang chuan a hla lo hmuh phak reng a ni. Aw, a ni leh maw? Khan inthiar turin a va kal ta a, a va inthiarna kha lui ral leh lam tihna a mi? Aw, kei tum lui chu maw? Aw. A zau lo a, a lui a lian lo a maw? Aw, aw, aw. Lui, lui ral leh lamah khan an ziak a, lehlamah a va inthiar. E, chuanin a va inthiar kha a rawn haw ta si lo kha, zankhuain a thianten an lo nghak nge an va zawng ve nghal em? E, a inthiarna laiah khan torchlight kha a hmet eng reng a tikhan a eng sa khan a awm ta tikhan mi inthiar lai va en ringawt kha chu a thiante pawh khan nuam an ti lo maw? Aw ni e. An rian atang pawh chuan hlam thum pawh tling lovang chutiang hlam hnih tha vel lek aniang a inkar pawh chu a hmu phak reng a. Aw aw aw. Ngaihtiang te pawh kha hmuh phak reng a maw? Aw. Nia, tichuanin a in hmuh dan a bo tuna in hmu tawh ta in hmuh dan te pawh kan la inzawt chho ang a, amaherawhchu a bo tan danah kha a dang eng nge aniang a mak ve ang reng em a ti mai ang, khalai kha kan an hriat chak ka ring a maw? An an hre chak han ti mai la a bo danah kha. Chuanin a va kal a inthiar kha torch light kha on sign a dah ta kha kha a eng reng ta kha a thianten a la inthiar reng a maw an ti tihna a ni maw? Aw a inthiar reng a maw an ti vang khan an en duh lo a, mi inthiar lai va en kha chu an ti em a. Tuna en duh khan ti khan mahse a a rei tawh lutuk an ti an han en khan a lo awm tawh si lo a ni kha. Aw. Chuanin i anmahni a thiante chuanin zan a zan la lain an va zawng nghal em? Engtin Aw zawng a inthiarna lai vel kha an va en a torchlight awmna lai vel pawh a ek pawh a lo la ek hman lo a, a ek pawh kha hmuh tur a awm lo maw? Aw. Khan a bo tawp kha a ni mai a, a chhak lam kha kham vek a nia mahse hnim rawn uai thla an hmuh vang khan a hnim rawn uai thla hei a han pawt thlu dawn tih ang vela uai thla ho kha a hma ang deuh khan hmu ta maw? Tihah pawh khan zan thilah chuan han lawn ngeiin a awm lo a, a chhak lamah atang khan an hel a, a chhak lamah hma awm leh ta chuang lo va. Chuan an han zan zanah ti khan an han zawng a, an han ko vak vak pawh khan a chhang ta si lo a ni khan. Chuan an beidawng khan zan thilah chuan eng kan ang lo ang tih khan an buk lamah an haw thla leh a, a tuk ni hle khan an zawng a, chumi beidawng hnuah khawchhung lamah An chin an rawn hriat tir. Aw, a ni leh maw Pu John? A bo hun chhung kha ni engzat vel nge niang? A bo hun chhung hi thawhlen ni thlai inthiar tur khami atanga Aw. inrin ni Eh. Vel a ni chu. Thawhleh ni lai ni lai tho tan zir tawp ni li ang vel a ni maw? Eh, a nih chu a bo rei ang reng hle mai a rin aiin. A bo rei aw. A nih chu. A nih leh i a inhmuh dan chu kan la inzawt chho zel ang a maw? I khawngaihin eh min lo chhan theih chuanin chhan theih loh pawn a pawi chuang lo hei chu amah hrim hrim a kha maw? Enge a mental problem lampang a nei em ti mai ang hei a chian lohna ang chi khati ang chi nei deuh chi kha a ni em? Chuang lo khatianga chian lohna em em kha chu nei lo. Aw amah enge ni khami a va bo tum teh khanin hamhaihna ve deuh reuh a nei vang te pawh nia ngat rawh. A ni mai thei ni chu chu. Umm a nih leh a inthiarna ah khanin kham awi han inthiar pa han tluk lum thlak mai na tur ang chi in a awi em? Ai awi lo, a zawl vek. E, a mak ang reng hle mai. Engemaw tin, ah, engemaw han kal sual kawng bo te kha chu ni chuang si lo anga tiraw, kawng a bo vang a. Kawng bo chu ni thei lo, chu bakah bo dawn chu ni se i a thiante pawha au na chang a hre tur a ni. Nia. Mi pangai ve tak a nia maw? Aw. A va hla bawk si lo a. Khatia a bo an a thianten an ngaih tha lo an va zawn khan an au a, a hre bawk si lo a, chhang bawk si lo a, chu tak chu nia. Zan riah te chuanin aw khawk rum rum kha chu ral khat atang pawn a inhriat theih thin a nia maw? A mak ang reng hle mai a bo dan taka chu. Tichuanin a ni leh i engtikin nge in hmuh ni taka kha i sawi. Vawiin Vawiin inrinni zing dar riat leh tih bawr velah kan hmu. E, tukin khan ni maw? Vawiin ni 24 ni ta tukin vel a ni maw tawh? Umm, tukin. Aw, aw, aw. A ni leh, i in hmuh danah kha tunge va hmu hmasa ber tih te leh enge engtin nge khawilai hmunah nge va hmuh tih kha kawngin min hrilh thei nge em? A hmu hmasa ber hi chu A chhungte ni ta maw? Aw. I a tupa tur a ni mai ang chu a u fapa khan a va hmu ta a. Aw aw. Khami an hiana a inthiarna thlang chiah ah hian luikawr a awm ta chumi luikawr hnar lampangah chuan a lo awm. Aw. A ni leh chu i i sawi danah khanin nili bawr vel kha a bo ang kha a ni ta tiraw? In va hmuh khan amah a lo chang tawh em? Engtin nge I harh tha in nge an va an va hmuh leh aw. A lo chau tawh ang reng khawp mai a ni kha maw? Aw. Tha pangai chuan an va hmu tawh lo. Eh, engmah ei awm si lo ni chhung khan tiraw? Umm. Engmah han pai a nei awm si lo a, a mak ang reng hle mai chu pawh chu tiraw Pathian venhimna vang liau liau aniang a. A ni tawh. A niang chu Pathian venhimna a ni tawh mai. A chhan chu ei leh in ei lo a, ni li lai han awm kha chu thil har ve deuh mai nia mihring hriselna pangngai pawn ni seng maw? Amah a va biak thei em an hmuh tirh chuan? An hmuh tirh khan an an be nghal a tikhan pangngai deuh khan a ni pawn a chhang a maw? Aw. ORS tui te tia ei tur an ken sak ang ang kha an pe nghal a tikhan ei tur te kha chu tikhan a ei ve leh mai a ni pawn. A ni leh maw? An an buk riahna a inthiarna a bona atang khan an hmuhna kha a va hla em? Eng kem eng zat vel nge niang? Engtiang a hla nge niang? A hla em em lo chutin KM khat pawh thleng lo ang, mau thluk thum ang bawr vel a ni mai thei a ni chutiang bawr velah chuan. Eh, a ni leh i amah kha a biru deuhin a awm nge engtir nan hmun khuar deuh a awm nge? Mipuiin khang lai bawr vel a inthiarna lai bawr vel kha an zawng nasa awm si a bo tih an hriat atang khan i engtin nge amah kha a awm biru deuh nge an va hmuh mai lawk lohna chhan taka kha i hmuh i hmuh nangmahni ngaihdan mai maiin. Ka ngaihdanah chuan a biru ve deuh nge aw tih ka ti a Khami an bo thut rilru buai deuh khan kan thawm riva chu a hre tura ka ngai mahse i zan khua khatia bo tawh hnu a taksa chau tawh nen khan a aw chhuak tha thei lo pawh a ni maithei a, thawm vel pawh a lo chhuah thei lo pawh kha a ni maithei chuvangin hlauthawng deuh chu nei ang in a lo biru ve thin a nia ka ti mai. Aw. Nia, kan zawh kher nasa chu kha thil awm thei nia. Kei pawh i chhan dan kha ka ngaih dan chiah nia maw? I eng emaw an han zawng tak ah kha chuan in hlauhthawnna avanga lo biru ve deuh te pawh kha a ni thei tho a tin i sawi ang khanin i amah a chauh tawh vanga au chhuak thei lo te pawh a ni ve thei tho bawk a. A chhan chu a inthiarna atang khanin an hmuhna kha a hlat si loh chuan hetiang mipui tam takin a Alh kha lai bawr vel an zawn luai luai kha chuan awlsam tak va hmuh mai awm kha nia maw? Chu tak chu nia ka lai kha kan zawh kher nasa mak ang reng ka tia. Amarawh chu chui chei ang khanin a chauh tawh vangin a au chhuak thei lo te pawh ni ve ang nga tiraw? Aw a thawm kha a chhuah thei tawh lo a ni ber ang a chau vang khan maw? Aw. A hmutute pawh khan ih A palan pal chhuak ang vel a ni. Eh, a chhan chu hnim velin a lo inkhuh ve deuh, hnim buk deuh hlekah a lo awm tihna a ni maw tawh? Umm. A ni leh maw Pu Zawn? Umm. Amah an va hmuh khanin engtin nge a bo dan vel kha an zawt em? Enge a bo dan chhan engtin nge i bo theih tih vel kha zawt in zawt thin em? Tunah hian mumal deuh hi a la harsa ang reng khawp mai. A la chau ang reng sia ni hi. E e e. Pu chu kan la zawt lo hrim hrim. Aw aw aw. Nia, a la ham hai anga han zawh mai chi pawh kha ni lem lo a. Ah amah eng emaw aman a bo dan vel te kha a sawi chhuak a nih lem loh chuan maw. Hetiang chu nia ka ka tlu sual a, ka kawng ka bo te pawh a tih te a nih lem loh chuan han zawh a harh that hma han zawh kha chu nia. A tih chi lem lo a. A ni leh maw? I thenawm khawveng te pawh an zawng an zawn pui nasa ang cheu a, in inpun hman hial lo maw? Mai avangin. Kan khaw thenawm lungmuat YMA te pawn min rawn zawn pui ta maw? Aw. Rengchhung YMA pawh hian vawiin lamah phei chuan thuchhuah kan siam a, YMA a riak chilh ang zawng pawn Aw. Tiang te pawh khan kan au tir tawh a maw? Information kan inpe chhuak vek a. Kan au tir hman tawh a, group lamah te pawh kan post a. Mahse, i chutia kan buai lai tak chuan a hmuna riak ho khan min rawn phone ta. A zawng tur kha hmunah hian kan riak do, riak khan awm deuh reng a maw? Aw aw aw. Min rawn phone ta, hei kan hmu tawh e an rawn ti a. Tikhan chawpchilh deuhin kan thu chhuah sa te pawh kan cancel leh a, tikhan a zawng tur khan kan chhuk thla ta a ni. Aw, a mak ang reng reng mai a bo dan tak hei hi. Chuanin i khami an riah lai vel khan maw i A thiante pawh chu an enge nuam lo an ti viau anga tiraw kha tia han thiante riahpui lai han bo ta daih mai kha chu awm nuam chuan awm awm si lo tiraw. Nuamin aw nuam an ti lo a thiante pawh an riak char char a kan hmu hma hmu hma zawng tila zirtawp zanah han chuan an rawn haw chhuak ve a maw? Tukin lamah khatia kan hmu thu an hriat ve leh khan anni pawh a A rang a rangin an rawn chhuk, kan chhuk thla ho leh vek a ti khan a zawn tur khan. Aw. Zanah pawh kan muhil ngai lo, kan mu thei bik lo, kan thlei var char char an tia an taksa a thiante pawh pakhat phei kha chu a khua te sik a ti khan mahse khaw chung chung pawh khan thahnem ngai takin ti khan a awm ve reng a. Aw, chu tak chu lawm an thiante tan hian khan an thian an thiante tan khanin a nuam dawn lo lutuk a maw? Ka tia riahpui laiin bo tak daih kha chuanin kawng leh lamah chuan zan mut te pawh a har dawn a. A ni leh an riahna kha maw an zuk riahna an thian thuma an zu riahna kha khua atangin a zu hla em? Aw, hla ang reng. Umm. Khua atanga zing dar kual vela kan kan chhuak hi a hmun hi 12 Bawr velah te kan thleng. E, a hla ve ang, a hla tawkhat ve viau a ni maw? A ni le, an va hmuhna kha i a inthiarna atanga a kal kawng ti mai ang, an va hmuhna vel khang lai mual vel kha awi pang leh kham ang chi te a awm lem lo mi? Hmun zawl deuh ngawr ngawr ang nge? Ai kham vek a ni. E e e. A nih chuan kham velah te chuan a tlu sual anga a lum te a ni thei mai lo maw le ka ti. A taksa hnu hma en khan chuan a tlu sual ve nasa khawp mai. Aw a chhan chu maw rindan pakhat ka nei mai mai a, i chutianga mi harhfim tha pangngai a nih chuanin a inthiar tur va kal kha engtin nge maw a a tlu sual anga a torch light kha a la hman tawh si lovin a tlu sual kha a lum a lum anga zan thim tham a ni tawh si ang kha kawng bo kha a vak ta vak a niang ka ring. Khatia han thluk sualna tur chu maw? Aw. Hrehna lai takah khan chuan a awm bawk si lo a, chu chu taka chu zo hi a chak awmna a a bo dan a kha. Mahse hei a a bo ber lah hi a la chau ang reng sia. Aw. Engmah zo thei la ni bawk si lo. Aw. Khatia mi chau laia engtin nge i bo dan zutia zu zawt khan chhung a chhungte lakah pawh inthlahrun a awm. Kei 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 nia a har that hma loh chu amah na sawi te a nih loh phei chuan zawh lem pawh kha a tha lem lo a maw? Ti lo hatia han ti han ti khan i a rilru kal sual ang tih te pawh kha hlauhawm zawk a. Chu chu tak chu nia han zawh vak pawh kha amah chutiang kan tiang chu ka tlu sual engtin emaw kan insawh palh lo mawle tia a rawn sawi chhuak a nih lem loh chuanin vak pawh kha amaherawh chu nia an bo takah chuan a bo dan te hi midang mite titi a tling ve em a i ti mai teh ang a tling ila a mak dangdai ve em a eng nge ni hetia inthiar tur han bo ta mai chu maw. Biah hianin a tla lo thei lo va, a engah pawh chu ni sela an hmu leh chu a lawmawm khawp mai tawh. Nia. An dam tha taka a han hmu a, a han hmu leh mai chu a lawmawm khawp mai. A bo dan pawh. Aw. Hetia sawi ai hian a hmuna kal hian a mak a mak leh zual a ni. Aw, chu tak chu nia chu group velah te ka lo hmu a, bo dan chungchangah hianin nge niang ah thil mak mak tih hi tling ve em an tih tih velah maw chu chuan tuna tuma ka rawn phone a chhan ber pakhat zawk a che pawh ah in hmuh in hmuh kha a lawmawm em a chuvang te pawh chu ni tho na a hmun kha zawl vek i ti bawk si a i sawi danah khanin. Aw a hmun kha zawl vek a lehlam lehlam kha chu kham vek kha ni mai a lui kawr kha lehlam kha maw an na lai te kha a zawl leh a a inthiarna bul vel kha chu kham vek kha ni leh bawk sia. Aw kham i tih chu i a inthiarna sir velah a awm tihna mi kham chu a in. A inthiarna sir vel kha kham vek a ni tawh bawk sia maw. Aw a ni leh in zu hmuhna kha kham tlak lamah nge kham thlen hma zawk? Kham chhak Eh, a chak zawng zawkin maw? Aw. A lum a ni dawnin a ni thei bawk si lo tiraw chu lai tak chu. A lo a ni a ni ka ring ber kei chu. Umm. A ni tak chu. Eng pawh ni sela nia, in hah khawp mai a, uaime hruaitute in fak awm thin khawp mai. Tiang nu nikhuah hianin mahni hna kalsanin vawiinah pawh ka rawn phone a, in nuin eh khu lamah. A zuk kal a zuk kal nghal a tia i tlawm ngai khawp mai nangmah pawh. YMA finance tunah hianin vice president rawih ni. Nia in president kha ka rawn bia a, khawmpuiah kan kal a, hei vice hi lo be lawk mai te tih vang khanin chhunah khan ka rawn phone a maw. Nu khanin khutah a zuk kal a, mibo han hmuhna lamah tih vang khanin ka rawn tibuai ngam rih lo zia i hun awl kha kan chang deuh a. A then chuan phone kha a hmunna kal te hian an keng tho a, kei chu ka che thiam em em lo vang khan ka keng ngam ta lo a, a awi thei em avangin maw. Aw. A awm hret a phone te pawh. Umm. Chuanin i engtin nge in mi bo bera chu in hmu tawh a, engtin nge hospital lamah in hruai nge in enkawl nge in lamah a in enkawl mai? Vawinkhan sub center ah an kalpui nghal a, in lamah an in enkawl hrih. Medical check lamah te enge han hlauhthawn awm leh han in sawhnat em na te a nei lem lo maw? A nei lem lo ni awm tak a ni. E e e, a lawmawm hle mai. A ril pawh ṭam anga in hmuh tir kha chuan amah pawh chau viau ang tawh. Umm, chau lutuk amah pawh. Umm, a nih tak chu. E, kei mi tlawm ngai te zarah chu a kawng leh lamah kan him dam takin in hmu a lawmawm khawp mai. A ni leh Pu Zaina tawp nanin han sawi duh te i nei em? Nangmahna i rilru a awm awm. Aw. Sawi na ang te pawh engkim kha nangmah sawi duh duh kha i duh duh kha han sawi la. Nia sawi sawi duh chu tam mai hei kan khaw thenawm i lungmuat lam atang pawn an YMA president ho an rawn thawk chhuak a maw? Aw. Kan hem takin tikhan i tuirel atang ten an rawn zawng chho ta a lungmuat lam atang in Aw. Khaw chhungah kan indaih lo em em a, tunlai hian Press leh UPC lam hian khawmpui an lo nei a, yma member pawh hei thingtlang khua kan ni ta kan thlem a. Aw. Nu leh pa ti mai ang yma member chiah lo pawh pa ho pawh. Aw. Min han telpui thei a, keini naupang tein ro kan han rel te pawh thu awi takin aia upa zawk te pawn min han zawm thin kha lawmthu thinlung takin i lungmuat lam unaute branch hruaitute chungah pawh lawmthu ka sawi ni mai teh se. E aw ale ale. Umm Pu John inkawmna hun tha deuh mai a zawhna a enge aniang a mawl mang tak tak te pawh ania thenkhat chu tha takin min chhang a ka lawm lutuk ania aw. Awle awle.